Niriat tlai dar li a ri vel chiah a, hei zing lam nen chuan a inthlau ta hle mai a, tunah hian light la bunga kan civil SDO Pu Moses Lalfakawma tlau leh Tlabung branch yma kan hruaitu thenkhat te nen hei tlai lam kan han fang kual a ni. E khai chak rem rem ve helai hi helai hi zingah khanin hei hi aw bazar tanga tia kawng eh pedestrian footpath chhuk thla kha a ni a ti hian a chhuk thla hei. Tunah hian hei tui hi tichin hi rawn ni tawh a, tukin zingah pawh khan hei helai hi kan la kal vek thei a ni hemi MTKP tawngtaina in prayer house hi tah hian a sirah kan lut phei vek kha a ni a, school naupang exam tur board rawn kaina pawh kha sawlai tukin zing dar riat vela kan kalna kha a ni a, hei tunah hian tlai dar li leh minute nga a ni a, a len chak dan chu tikhian kan hisap theiin ka ring a, a tuipui awmna hrim hrim a hi chu hemi tawngtaina in athian a ko ta a thlang. Fe ah khan a ni a, ih rin aiin tui lian a chak khawp mai, a hnar lam a tui rawn thleng a lian rawn thleng tura hi kan sawi tak ang khan khawthlang tuipui hi lui hrang hrang fin tungah tak mai kha a ni a. Hmar lam khawthlang Mamit District atanga hemi hnar zi ding hi rawn kal a ni kan tih tawh kha. Chutih rual chuan a sira lui te peng rawn zawmtu tam tak kha a awm a, chungte rawn kal khawm rawn thlen hi chuan Tuiliana hi a chak em em mai a ni. Amaherawhchu eng emaw chen kha hnawl thar kan tih hi kan hmu ta lo va. Helaia hnawl thar kan hmu tawh lo a saw a tui a saw a lang fai deuh hluau tawh saw eng emaw chen a ni tawh a, hetiang a nih hi chuan tui lian kal hi a na lutuk lo a ni awm mang e tih kha ngaihdan a siam theih a ni. Tihian saw tuna kan hmuh ang sawn hemi tawngtaina inchhuat saw fit ah inchi sawm bawr velin saw la thleng lo a ni a tunah hian darli Minute nga minute ruk bawr vel a ni ta a, tihian a len dan dinhmun chu a chhut leh thei dawn a ni. Helaia a tlawng tui lian chuan a chuan hnuai lai ber kan han tih hmun a kha dak in thlang kan tih hmun a kha thleng leh ta zing nen chu inthlau tawh rem rem khawp mai helai hi. Hei hi aw zingah kha chuan dariat velah khan hei tian ke in kan la lawn kai vek thei a ni tuna lawng tuna lawng awmna pawh saw engmah la chim loh kha a ni a chhuat vel pawh kha amaherawh chu hei tunah hian darli minute 15 vel a ni tawh a eh. Zing dar riat nena han khai khin chuan a inthlau ta viau mai. Tihian heti rawn dil chho a nih avang hian hei heng laia in hemi in hnuai te pawh hi va en ta ila khu hei tui vek a ni. Saw tisawn hetiang a lut chho va tui hianin. Hmun hniam lai hi hrem em a tikhanin a zawh chho zel a ni. Sawi tak ang khan tunah hian kan Civil SDO Pu Moses Sawin te kan yma Tlabung Branch yma lam te nen tian tlai lamah a nin takah chuan kan kual a ni hei tunah tak hi chuan ruah ruah te pawh han ve deuh a hei nihliap ngai lutuk lo te pawn a awm theih lai a ni a helaia hi. Kan kal theih chin a zim khawp mai a umm tisawnin a dil phei helai inkal pawh nan pawhin hei lawng an hmang a kan chuang kai dawn a ni helai a floor a chhuat la chim lo lai pawh kha. Tunah hi chuanin a skirting a pil chho tlat tawh a ni. Khi khi mi inchung te pawh hi bungraw thenkhat chuan indah tah khian chutiang vel chu kan dinhmun a ni. Tihian saw lam ral leh piah deuhva hrut phei turin ih helai lawngleng hi kan han hmang zawk dawn a ni. Atang hian kan kai phei lawk dawn a mahse tam tak hi chuan thei lova aw helai hi kan sawi hei kan din chinah hian a hriat reng mai a kawngpui kawngpui kha tian tlang phei vek kha ania ti hian motor kawng. Ah zing lama video hmasa zawk kan update ah khan kawng chin kha a la hriat thiam thei viau a ni. Aw he lawng hi te deuh hlek a hei kan buk deuh lak lak a a rinaiin pawn lamin min lo hlauh pui a hei kan hmuh ang hian hei skirting chin pawh lang tawh lo a ni hei pil chin a hi ti lai hi. Saw saw mi atang sawnin kan kai phei kha a ni a. Hei zing lama kan hmuh khan helai chu chhuat pawh kha la thleng lo a la kang lung kha a nia tunah chuan saw tukverh chin pawh a han thleng tep tawh a ni. Tihianin helaia in kan hmuh hnung lampang sawtian kawr a ni a chu chu tuipui lamah te hian ahh phei ta chuta tang chuan a rawn dil ta a ni aw tukin zing pawh khan in takah chuan sawlai sawla chim hma rawn inthiar chhuak kha a ni a hei helai hi a insuih fin ang kan tihna hmun kha. Tihianin kan hmu ta a ni. Tunah hian a nihna takah chuan tunah hian hei lai pawh kan va la thleng ngam chiah lo a ni. Khi lai khi dakin kan sawi fo a kha nia hei tuna kan awm hi dakin thlang veng hlun a ni. Khi lai khian Mizorama dakin hmasa ber kan tih fo a hnung lampang a nih chu. Khi mi khi han tlang sang a awm a. Aw Vanapa section chhinchhiahna thir pawh hei chim pil lawng lawng mai. A remchan lai hian kan ti lang anga khi lai khi primary school a ni a khimi ah khian chhungkaw eng emaw zat an inthiar chho bawk a ni khimi school khi. Kal pawh a hau tak viau mai thei. Hei inchung sang atangin kan han thlir a khi dakin tung lam kan tih kha tihian a lang chiang ta deuh a ni. Saw saw kan hmuh ang khan tuipui lam chu ni ta sat atang chuan a rawn dil phei a ti hianin hetah a rawn kual phei ta kha a ni a eh tuna kan va kalna vel area laiah kha hei heng lai vel hi a ni ta a tichuan heng laia hi hmun hniam eh ber lai a nih avang khan tuipui lam hnaihah chuan tui chim hian rawn Englo hma rawn thleng hma ta em em tihna a nih chu. Tihianin hei hemi in pawh hi a va eng nge thliar kar ta daih mai a tian tui va kai tur phei chuan dai kha a ngai ta a ni. Huan a chung lamah te a inthiar chho kha a ni. Saw saw lamah sawnin han chim leh lo te kha tikhan an awm ve leh bawk a ahh. A hniam apiangah hian tihian hlet a chhuah a ni. Khu kan hmuh ang khuan mi pawh khu saw lam ral a va kai tur inthiar phei tur kha an ni a. Heta tui rawn dil hnuai lam nachina kan en a kha an thlek lawk ang e hei tih ti hianin khu hnung lampang kha a ni a hetian tu tu kawmthlang a maw tikhanin tian a lut phei. Tihna a ni ta a ni.